vok nek zon thla ni som zirtop te kan lo thleng vele ta a khovel thu thar lang sar te kan han lor le dona o kan thre tangi US Iran inkar in beina thar a chuak le me ka ni zan lampon borok alian khop mai in beiton na thom a ringa ral thuam manga in chan ton na tuna hina thleng chhole me ka ni Middle East hanwang anga khovel nan thlira he boina lian zo ka chang lawang ti hi soi thei talawa Donald Trump hian Iran ne na deal an siam MOU an sign chu Iran hian hun min khoral tir mai ani in rem na engma to lo a top to ni ti khan an soi mak mai bok ania chuwang chuanin ral thuam lian jok le be pui thlang lian jok manga Iran ni hi Trump hian in tlom atum ta emni ti chu ngai dan ani ta a chumilam hoi chon Iran hi Trump hian an ror to me kani o video bul kan tan nan India defense lam kan ti dan thinang bokin kan han puang ma sa vele anga India defense lam thu thar hi India ram chung om kan ni wangin khovel sarkar dang defense le in beina indona rambial boina te kan han puang thina kan ram chung chanchin han riat vezel te po hi kan ti mak ngoni te ponan lang ani India hian tuna hianin ram chung scientist ho siam drone Indian Army tan hlotling takin an test chhole ta a he drone hi Pishar technology ho wina an siam ni in hlotling taka an test thu puana ni hi Indian Army te ne na thong duna an ruam man hania India tan hi self reliance ral thuam lama mani hintodal na tura malak na me lungpoi mo tak ani thu puan hani advanced drones ni in Naba Rakshak series tia soi hania heta hianin Indian Army te chuan demonstration an kalpuya khom dan engnoya po boruak mun sang taka le electronic warfare dodal na kara po he drone hi ading changdon ni na langa hi India defense in bo chaina atan mun poimo tak lo tu ani theidon ni in Indian Army thu chu chuan tar lang ani indora mun nei startup Pishar technology hi tun haya India ram chung a drone ecosystem chungchanga hian mason na lian tak nei tu ani meka Abhishek Mishra Rosni Mishra le Dujas Shukla te din ania he company hian drone le akai noi siam na lama an tho hlok chhoviawa police le civilian atan te po drone siam chhok na saviawa ni tun naya Indian Army in an highlights singa hian operational readiness nei indona mola man thai mai turang chi te po le atul huna hetia LOC le LAC lama po man ngal thai mai tur te po Indian Army tele he company hian an tlang sar ni soi ni chu mi pui ma te po phau chu ani to bokani tuna drone an ron phau chu ber hi Nabarak Shakti ania te srang kalpui ani to a Indian military hian surveillance atana tangkai don hle ni nan soya Indo-China border India China border a hian en thlang en thli thlaina kalpui turin atangkai dona he drone hi singkhat sang riat azeta sanga a thlok theidona temperature po borok vot tak le -40 degree te po che thei turangai ani a performance a thavio ni soyani a mun sang tak latak anga te po Indian Army te hian an hmang tangkai thei vio do ni a tarlan ani bok a thatna pakha chu he Pishar drone hi electronic warfare anti hemi drone lo ti thlak na tur man ropoi mo tak te laka tang hianin adam kho chok thei vio turangai ani a chumi tan po chuanin asiam tu te hianin ruam man na an nei hacking le jamming laka po him thei ber tura duan ani bokani he drone hian night vision camera trafaran mai aking tela chumai ba ka surveillance le reconnaissance theina turin chutiang mission kalpui tur chuanin low light condition angchi te po vuatel vekania darkar khata kilometer za pani ina thlok theya deploy all some mai boka hetiang hi model rang oma Nabarak Shak te jaste Nabarak Shak stapo te Nabarak Shak carrier ang ten siam chua ani he drone hi internal security tan le ladaka te Jammu and Kashmir te po lo deploy to ani thu Indian Army thu chuan tar langin operation sindura po khan manani thu soi ani bokani Defense Research and Development Organization DRDO chuan Pinaka long range guided rocket hi tuna hian upgrade an kalpuya he rocket hi KM somruk thleng precision strike nei thei turin upgrade ani thu
India sipai thu chhuah chuan atar langa Defense Research and Development Organization hian tun hnaya hlotling takin flight test Pinaka long range guided rocket hian enchina integrated test range Chandipur hi enchin na hi kalpui ani nilai ni July ni riat khan trial hi kalpui ani a Ministry of Defense chuan hi an confirm bok Indian Artillery Modernization Drive huang chunga hi hlotling taka kalpui ani he rocket hi alo bera KM somruka raldo thei tura upgrade ani thu puan ani a trial nei chung hian ruahmanangin atum tak afua chu mai baka tumlok ang takin trajectory hi azo boka accuracy hi atravio ne soi ani bok omzia chuan aka adik viau tina hani Pinaka LRGR hi Armament Research and Development Establishment ina an design ani a High Energy Material Research Laboratory na tangduna anduan chua ani Defense Research and Development Laboratory le Research Center Imarat ten support and peboka chutiang chuanin kilrang atranga thodun na atrangin Pinaka upgrade kalpui ani Defense Minister Rajnath Singh chuanin DRDO nena lumpuina athona Indian Army le industry partner te thodun na azara he program hi hlotling taka kalpui ani thu asoya India ina mahun local tura indona emo haram thenom ne na buena emo India ram ven himna atan he ral thuam thar hi poimo hle don ti Rajnath Singh chuan asoi bok Pinaka system shrim hi chu indona muala po athat zia proof aloni to a tuna hian aya kap thui thei zokin an upgrade leta ani ole Gulf lama kan lu tanga Iran US buena kan hrevek ome ni somli zat mai chumlo chat law in beina kan thlenga ne chuti lai chon Iran atlom lova ni somlia US Israel in Iran an be khan Iran khan na takma in Gulf bial US mun te kha an lu chu ave boka missile le drone mangin an be ani kha US po khan thlona chan na savia wa thlona somli borvel zet drone te ne na chiar telina chan ani kha chutiang khop chon US po khan a chan na sa a Iran hi atlom lo mai nelawin tuna hian US votu le an hlaubik lo ti lan tir tu hi alani ve mek zel boka tuna in beiton na hian Iran po hian US mun ma Gulf biala US military mun ma te na takena beilet ve boka US military mun ma po hian chiat na eng mo thleng chho vele tanual mai tuna indo na han thar thole na chan ber chukan pon ta kang khan Hormuz Strait longkal te Iran ina an thu lo le an phalna lalawa kaltlang reng bayan tum thuan puan nuwa long pathum Hormuz Strait paltlang turan kapa kha US chuan na takin adema inka hai bo chiat na ani MOU za lo na ni ti khan Iran mun ma an changlet ve ngal ni kha lian tham takin US khan a changle ta Iran po hianin Bahrain le Kuwait US sipai mun te target somret pangazet an ka thu Iran khan an soi ani Chuminu chuan nei to summit ten ya an kara lama President Donald Trump chuan Iran nena inrem na MOU thuthlung an zia chuan omzia nei lova Iran hianin hun an ti khotlai mai ni MOU chu atop to ni ti hel khan Trump atong chuaka khamin hu khan Iran laka be pui thangna zau zok Trump chuan akal pui chhun zom ta a tuna hian Iran in a chang let ve boka an buena hi alian tel mai media rang te puan dan hi kanan enanga Al Jazeera hi han lu chil masa photila Tehran hits Bahrain Kuwait Qatar after deadly US strike US ina be pui thlang ra phlak le lian tham tak Iran laka kalpui nuwa Tehran hian Bahrain Kuwait Qatar ate US sipai hunan beilet ve ngal Iran hian Jordan as rock military base lama ballistic missile soman kap luta Iran hian ballistic missile som mangin Jordana as rock military base chuan beya Islamic Revolutionary Guard Corps chon hemi chung chang hian puang IRGC nan soidanin missile te hi US Command and Control Center laka be pui thlak na ani thu an soi IRGC lam chuan thu chu an siam na US base Middle East ami ta chu target an ni don ti soin US hian min be ani chuan min be chhun zom ani chuan ayana in Middle East US mun ma zong chuan him don lovani kan be ngal zel don ani ayana zokin ti in IRGC chuan thu chu tharan siama helpol US sipai te hian min be na an kalpui chhun zom zel ani chuan helai biala US mun dangte
an him don lo an vai hian an him don lo ral thuam den laka kan ral thuam te kan sur tir don ani ti in IRGC chuan thu chhuat thar an siam bok Jordan in an soidanin Iran beina an ram chunga missile drone ron lut hi an kap thlati soin ballistic missile Iran in asom an kap lut nia an soi hi Jordan chuan pariat an ka thlak thu an soi US target military and civilian infrastructure in latest attack ti hi Al Jazeera in aron puan ani Al Jazeera hi chuan in US an rante chiam lem lo ti kha han reta photi leng poni se han puan chhun zomila Iranian IO ten an soidanin United Nations sa an puan danin US an dem thu an soya US hianin UN Charter le Islamabad Memorandum of Understanding tun haya US le Iran inkara Islamabad in ruah man asiam puinan waya MOU an sign chu US hian bo chhiani ti in Iran hian an ron pu let bok Iran in soidan chuan tun haya in chan ton na kan kalpuya hian kan be pui thlakna target te han thlir tonila US hi chuanin sipai hmun mai ni lovin civilian hmun te an beina sa ni hei hi dan kalani ti in Iran chuan thu chuan siam heti la hian Al Jazeera ina puan danin US be pui thlakna thara nizan lam khan Irana hian IRGC member pathum an thi nia tarlan ani heng member pathum hi Iran Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC member ni in US be ina awangin an thi ni ti in Mizan News Agency chuan atar langa tuna hian back and forth attack kalpui me kani chujinga chuanin nimin lam khan le nizan lam khan in beiton na lian tak athleng me ka in beiton na lian tak athlenga vo in tukin jing war rian te po khan boro kala pui viau nia soi hani heti la hian Qatar chuan Iran beina Jordan Kuwait le Bahrain Iran chet na chuan dem thuan puang Qatar chuanin Iran missile le drone tena Jordan Bahrain le Kuwait an bei chuan dem thuan soya hi tharum thona helai ram biala borok monom ti chetu ni helai ram bial dikna le zaomna zalenna paljutna ani mai baka international law bo chetna ni ti in Qatar chuan thu chuan siam UAE pon Iran beina andem thu han puang bok United Arab Emirates chuanin Iran beina Gulf bial laka Iran be pui thlakna thar andem thu an soya Kuwait le Bahrain laka Iran chet na chu andem thu le Kuwait le Bahrain tan an din nge thu UAE po hian thu chua siamin an tar langa an foreign minister chuan helai ram bial ramna mona ti chetu Iran beina hi ani thu a soi ve bok ni chungin US force te hian Iran target jasom sari an bei man ti in CENTCOM chuan thu chuan siam The New York Times in a report anin US Central Command thu chua tar langin US force te hian ni chungin Iran military target jasom sari an ti chheman ti soin chung lai hmun chu Hormuz Strait bul vaukam vela Iran hmun ma te anni air defense system te drone te missile anda thatna hmun missile storage site te military speedboat te logistic infrastructure te chutiang te chu US hian targeta Iran hian channa savio to nia soi ani US beina wangin Iran chuan Gulf biala US hmun ma military hmun ma te an bei chunjom vezel boka Kuwait Foreign Ministry thu chuadanin ballistic missile pathum le cruise missile pakhat le drone sawin an airspace an ron paltlang ti an soya heng ho hi hlotling taka lo chan le dani thu Kuwait lam chuan an soya air defense an lo ka thlak ke them leilamat la hian chetna te naw ero athlena mi pakhat a hliam ti in Kuwait Foreign Ministry chuan nizan lam khan thu chua an siam ani chutiang de bok chuan Iran hian Bahrain abei boka Qatar abei boka mi puite chu bompuak laka himna tur hmun him han pan boka shelter lama te chutiang chuanin mun him lama om turin Qatar sarkar chuan mi puite hangen bok ani US Iran inkara in beina thlen mek lai hian Iraq Kurdish mun chu drone manga bei telani thu tarlan ani drone hian Iranian Kurdish opposition group Iraq marchak Erbila telaka be pui thlakna kalpui nia soinia thila hliam ero report engma lo om lo thung nizan lam khan Iran beina Gulf bial rang ranga thleng le nual maya hei UAE ate Bahrain ate Kuwait ate Jordan ate po Iran drone le missile te hi athlok lut nual nia soi ani hetil thenga wang hian Kuwait ate Jordan ate Bahrain ate chuan in siren ti ri kania mi pui han thlabar viawani
heti lai hian Bandar Abbas longchol hmun Iran chhim lama puak ring tak riat ani boka Iran Mahar News Agency na report danin Bandar Abbas hian Iranian Port City ni in chuta chuanin bompuak ring tak tak riat ani thuan tar langa hei hian enge ti chiat chi Al Jazeera hi chuan tar lang lo thung nimin lama US jet na hian Sirik muna mi pathum an thiami sompanga an hliam ni in ISNA News Agency chuan reporta Sirik khopuya hian US chuan boma thlaka helai hmun hi longchol hmun khopui hani a tuipui kam khopui ni in longman na hmun le bungrua le manrua te infrastructure puimo tak tak te he bom hian ati chenwal nia soi ni in mi pathum an thi ba ka mi sompanga an hliam bokani heti lai hian Iranina an kalu missile pariat Jordan in an ka thlak thuan puang boka thi le hliam an omlo thu Jordan hian an puang bokani heti lai hian Iran official chuan US hian Bushehr nuclear facility a target ni in apu Iranian official chuan US in air attack a kalpuina hian Bushehr nuclear power plant bulloka bom athlak ni in hasoya Iran State and Call IRNA News Agency na puandanin Jahanian helai Bushehr local official thu soitar langin US hian Bushehr nuclear power plant bulloka bom chaktak athlak te soya Iran hian na taka an chan le don thu an puang zui bok ani in beina rang om chho zela US hianin China Iran rail corridor chu an chu chiania soi ani US Air Force tena indo thlona manga beipuan thlak na hian Iran a chiat na thleng tanual maya Akta Je Khan railway bridge an tia hei hi Iran Marlam province Golestan province a omania hei hi US chuan an bom chia ni in Fars News Agency chuan atar langa he rail kong hi kong poimo tak mai Tehran le asum don puilian ber mai China in kalpona sumdon na tanan man tangkai mai ania helai kong hi cargo shipment Russia tangte a lak luna poimo tak ani thu puan ani US ina blockade Iran longchol hmun an block la ya Russia tanga Iran ina bungrua alak lu achok lu na hmun pui bernia soi ania chulai rail kong chu US chuan an bom chiat sakrup mai First News Agency na soidanin helai bridge hi repair vat ani don thu soin chumi siam thatur chuan chhunjan chol lova tho ngalani don ni in a soibok Iran tana poimo ema wangle Hormuz Strait ani emo helai Iran port ani emo boina lian thak po chuak sela Russia China lam akalpona Iran tana kalpona kong poimo tak mai le bungro an chok lo na poimo tak ani wangte chumi ni wang chun Iran tan hian siam that watangai renga he rel le poimo tak mai hian Turkmenistan le Kazakhstan te akal tlanga China thlengin he rel kong hi akal nia soi ani Iran in an puandan chuan Bushehr nuclear plant bula US be pui thlangna lian tak awang khan helai nuclear plant a hian engma a chiat lo thu Mahar News Agency chuan puang bok ani Bushehr nuclear power plant hi Russia puina in kumsom ni kalta khan lodin halo ni towa ni kumlama in beina lian tak le tun kumin ni somni chung US Israel na Iran an beilai po khan helai Bushehr nuclear power plant hian bei halatok velowani Natanz Fardo le Isfahan ten bei antona satveu lai khan Bushehr nuclear power plant hi chuan bei halatok ve ngai lova tun hi US sina an bom le an beinam ha saber nia soi hani kumina US ina bom an thlak le ni kumlama bom an thlak B2 bomber manga bom an thlak a khan Natanz Fardo le Isfahan nuclear power plant kha bei ania a chena savio nge a mai ro chu US B2 bomber te khan Bushehr hi an bom ve talo hlo ani Reuters puan dan hi han ngai thlak chun jom vele ila hei news lian te hian US Iran in beina an ron tar lang chuaya angai han puan nun te po ol tur takani ti hian kan en kwal zel ti hian kan en kwal pa zel kan soi ti hian kan en kwala kan soi pa zel tur angai bukang Iranian Armed Force 10 US sipai mun laka be pui thlang ni lian tak an kalpui thu Reuters po hian tar langin US hian Iran chimlam longchol mun le Iran khochaklam province ate be pui thlang ni lian tak kalpui meka chumi chanlet na tan chuan Iran chuan US mun ma han hol kol ve mek bokani
Iran hin boi fiau maya an Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei vuina halakal chawa tuna hi chuanin Holiest Shrine anti Mashhad lama an Supreme Leader ruang hi zal ani toa mi puinol pui vuina hun aliama rally hun aliama tuna hian he thu kan bo sailai hian a vuina hun po mor bok chawani tan mek Ayatollah vuina a hian van borok lama Iran indo thlona MiG-29 chu aleu kwal reng boka Mashhad van borok a hian aleu kwal reng nia soi hania he vuina hun veng him turin borok lama patrol kalpui niberin a hriatani Iranian official ten an choidanin US beipui thlakna hian Iran rambial panga a mi som pali an thi to a July ni riat July ni kwa khan US chon beipui thlakna lian tak takina kalpuya khamin ni chung khan mi som pali thin mi som sari pariat an hliam to ani tin Iran news ta chuan an soi nijena kan soi tak rel lei poimo tak mai bom chet ka Iran tan chuna poi thui thei viau turanga yani a Hormuz Strait le Iran port te dan cha khan nia khami dan cha ani lai po khanin Russia China atanga Iran ina bungro a choklu na kong poimo tak rel kong poimo tak ania he hi USian helai lei poimo tak hian bom chet sak me kani US ina boman thlakna mun ber hi Bushehr nuclear power omna Bushehr province ate tin Bandar Abbas longchol munate Strait of Hormuz chuaka nia tin Iran chimlam tuipui kam khopui le longchol mun rang te US hian an sur hlon mek Iran army in thu chu an siam danin US mun ma rang an Beijing a hian air defense system Iran hin an target deu bik ni in alanga US Patriot system le drone omna Kuwait a chuan Iran hian beipui thlakna an kalpuya early warning site Qatarami US satellite antenna mun omna mun te Iran hian an sur hlon boka fuel storage anti US army na Bahrain oil an da thatna mun po Iran hian an bei thu an puang boka chung an beya chuan chiat na engang taka thleng nge ti ero puan ani lovani US Central Command in an puan danin nimin lama an puan dan kha chuanin Iran military target somkwa an kap to ti soin chungjinga chuan air defense system coastal surveillance asset changchi tuipui kama en thlak en thli thlaina man ruate missile le drone storage site missile le drone an da thatna mun tele naval capability changchi longsi pai ho man ruwa le bungro poimo angchi le an ral thuamte military logistic infrastructure poimo Iran tuipui kam velo omte US chuan an thlurbing do berani US le Iran inkara in beina thara achuamek lai hian Russia le Iran inkara borok thar omve mek bok tuna hian NATO summit Turkey khopui ankara nei mekania heng NATO member ramkal khom hian Ukraine puina tur le ral thuam lam le sum le paya puina tur an puan mek lai hian Russia chuan hei hingai thei lovin aram chung epna le indona kalmeka elpui Ukraine puina tur ruam manna an siam mek chu Russia chuan chu mi chan let na tan chuanin Ukraine laga be pui thlana tharakal pui ni inalang ani chuti lai chuan Ukraine hian Russia oil facility thahnem tak an beile to a tanker pani Sea of Azov faal hluah mai boka Russian energy site mun mate Ukraine hin an target chho vezel bokani Ukraine drone te chuanin Tavar le Stavropol region a oil depot nizan lam khan an bei thu an puang bok NATO leader tena Turkey khopui in mu khom na an nei don lai vel khan Iran chuan be pui thlang thar Ukraine kalpuin mi pakwala yan thi ani ka khami chan le nan khan Ukraine chuan Russia ram chung be pui thlak thar boka hei tuna Azov Sea bulvela hian Ukraine drone te an chena sevio maya eta hian oil tanker pani Russia ta Ukraine chuna ka chiat sakni soi ani bok Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan an defense force 10 Russian storage facility fuel storage facility Ukraine ram ria tanga KM Zaret Borvel la frontline tanga KM Zaret Borvel zeta la ambien beiti soin all pumping station ufa ramri Ukraine ramri atanga KM sangkhat zanga atla an bei bokti hasoi an bei hawang viau maya engangin nge Ukraine hian drone hi an siam chua chu tiang long range la tak thlok thleng thei chu engtin chianga Ukraine hian an puacha ti te chu hriat thei ani lova
intin ngan be phak ti chu mitam tak zona ani mek bok Rostov biala hian oil loading terminal Ukraine hian be thu soi bokin hei hi Ukraine ramri atanga KM zan hi vel zeta hla ani bok ole Ukraine Russia in kara borok thara chole meka chuti line US Iran in kara borok po hi enge an zel don le he thu kan bo sei lai thleng hi chuan an la in chang ton mek zel chu nia hei hian borok lian zok a ring chuak lowang ti po sei theilowa in biak nei om zia nei lawa MOU meu te po Switzerland na sign lo ni to chu chuan zom a hlo lova in ring ton taka mala an ni lo boka in ring hlel ten le in ring lo ton chunga hetianga mala an ni na chu aron lang chuak le ta chu ani hi engtin chianga US hen ma alak zel don hi hriat ani lowa mania Donald Trump ana Iran laka bai puet thlak na athu nei na dan cha tum khan US House of Representative le Senate apo adu lo tu Trump ana Iran laka ma lian zo ka alak du lo tu te khan Trump thu nei na khan pharthla tin soila dik mai o me khamin hu khan US Supreme Court chuan Donald Trump thu nei na le apawar ron pelet le a Iran laka full scale in be na po Trump hena kalpui thei don ti te po soi ani kha imponi sela Iran chutlom tur hi chuan in kan soi le soi nu ral thuam len jok US hena manangai don tactical nuclear warhead angchi kiloton zabor vel jette atha kani lo chuan Iran hi chuti mai atlom si ni bik lo ni in a hriat ta a achan chu kha Israel nen poni somli zat mai an han be ron na chuti lain Iran hian US mun mana takena chang le ta atlom thu hriat an nelowa tuna hian US hian Karak Island chevela be puithlana rang kalpui chhotran ni na lang boka Karak Island hi kan lo hriat photo angkhan Iran ina oil rampona athon chua za asomret borvel zet song bolna mun ani a helai mun hi US hian alla ani vai chuan Iran tan chuan che ta har samai thei rei tak an tang theina rinom lovani chu Iran ne na tura akong toy ber ni te pona langa hei hi US force hian an bom cheto mai thei boka enge chanchin kan langai chang zelanga ni somli chung kumin kumbul lamani somli chung Iran US Israel boina akhan US kan helai Karak Island hi voi ni ngotan be mana amero su an oil facility le mun ma te kan be lova military base le air base angchi sipaina an man tangkai mun ma ta ka US kana be sakani an oil mun ma ero ala be saklova a be saka kang chevekani te phei chuan in Iran hian chakna loya nei theidon lo chu mai ba ka khovel puma oil man hi engema zatina san ngal rin ani a ei hian bom chiani chuan Iran hian an tu Iran chau hi tuar tu turan ni lo khovel sarkar tam tak hi tuar tu turan ni chu wangin angong hi athui thei viau zel tikhan kan handu tok photanga in be ton na hela kal zela atul tak le alak loa life te pon ronti chote pokan han tu manga poni se khati sena khan tu tok photang thu thar ber in dona thu thar ber he channel kal tlang hian lo ngai chang zel don nia